Tunah chuan vawinia kan main speaker tur, kan thusawitu tur Doctor Lalmalsawma nghak a, kan Treasurer zahawm tak a hun hmang turin i lo sawm ang. Aw Pu Chairman, Party a kan hotu zahawm tak tak te in zavaiin chibai ka buk a chu. Hei chhangchhiat lai hi chuan naupang hian an pangchang thiam khawp a, campaign a kan zin chhuah te hian ni hnih ni thum vel kan zin tawh hi chuan naupang an tha em kan ti a, a nu berin a tha e an tlei khawp mai a tih hi chuan an dam lo tep na nei tep tihna a ni duh khawp mai a, programme pawimawh deuh hlek kan han nei dawn hian naupang hi pangchang thiam ka ti mai a. A thil dangah pawh ni tho koh hran thlengin a niang chu i zan lamah kan naute mu duh tlat lo mai a, kan tlaivar zat ti tia Darli vel khan kawtah ka va chhuahpui a nu tunlai a hriselna pan deuh avangin khatiang vel kha kan an ni a, ka duang pawn ka in buatsaih thei loin ka inhria a, thusawi thiam tawh lo mahna ka laia inbuatsaih lo chunga lo kal chu ka inthlahrung ang rem viau. Amaherawh chu Vawinia hian hei political session tluang takin kan la nei thei zel a, kan Golden Hall khat mawi tawk mipui kan la pungkhawm thei te hi a lawmawm ka ti hle mai a, hengah te pawh hian Pathian hnena lawmthu suihna chang hi kan hriat fo a pawimawhin ka hria. Hei a national news lampang te han thlir ve zawr zawr ila, tunlai news hi TV ah tak phei chuan ka en hman meuh lo piah lamah a mainstream media tak takah hi chuan thutak hi hmuh tur a tam teh chiam tak lo avangin YouTube kal tlang leh hetah article hrang hrang kal tlang hian national news hi follow ila thlir thin ila tangkai ta zawkin ka hria a. Vawinia hian Central ah hian bjp a sawrkar ngei ngei dawn ti ngam hi an tam ta lo khawp mai. Thla khat kal ta kha chuan bjp hian seat zalian lang MP seat zalian lang majority hnehsawh takin a chang ang te khan an ti kha a ni a. Vawinia chuan thla khat an ral a. Polling third phase khan an thlen meuh chuan a ki a dang ta zar mai. Nizanah khan kan WhatsApp group executive group velah kha chuan ka rawn post tawh a. Tunkar chhung ringawt pawh hian stock market hi a volatile em em mai a ni. Volatile kan tih chu a hniam a, a chain an sang leh ek a, a tla hniam leh a. Chu chu engvang nge thil danglam tak thleng a awm a ni chuang si lo va, stock market han effect tur em em in scam a awm pawh a ni bawk si lo va, chuvain engvang em em nge tian volatile chhoh tih stock market expert ho in a commentary thenkhat in a sawi ngam ho a ni ang chu. Heng ho hian an ngaihtuahna a a chhan an rawn puh tak ber chu India ram Lok Sabha inthlanah hian clear mandate hi a awm lo mai ang a, hung parliament hi a awm mai ang a tih ah te hian a rawn puh chho ta a nia. Inhriatthiam dan chu chuan stock market lam leh heng capitalist kan tih ho hi chu Modi a tan deuh pur ho hi an ni tlangpui a. Chung ho pawh chuan bjp a sorkar ngei ngei a tih ah hian confidence an nei thei meuh lo ni. Chung vel chu kan boruak a ni a, chuvangin Central sorkar na pawh hian Congress hian chance kan nei tha tho hle a ni tih a chiang hlein ka hria. Hei Mizoramah pawh kan ti thin a, inthlan an hnaih chhoh chuan supplier ho hian an hre thei khawp mai te an ti thin a. Khak deuh khan khulamah pawh a stock market a an trader leh an investor ho hian a thli hi chu an man thiam hle an ti thin a. Chumi awmzia ah chuan Vawinia hian Modi-a hneh theih loh rual, khin phak loh rual an ngaih thin kha Vawinia chuan a dinhmun a der thawng ta hle a ni tih a chiang hlein ka hria. Zawlnei kan ni lova, chuvain han sawi teh chiam a nuam lova, amaherawh chu June thla tira MP election result an han puan chuan thil hi a danglam viau mai thei ni tih a chiang chho hlein ka hria. Modi pawh mang ang, a thusawi dan a dang lam ta khawp mai. Telangana thusawiah te khan Ambani-a te leh Adani-a te kha an bei ve leh ringawt mai ni, a thian tha tha te. Chutah chuan Rahul Gandhi-a an finance a niang, an black money-in a finance a niang, Tempo an tih chu hei helaia Mizoramah chuan auto rickshaw amah chu bungraw phur thei ang chi, Khang ang chi khan pawisa an black money Congress ho campaign party fund ah an pe niang te tih tak vel mai mai kha. Chu vawiin vawiin ah hian Modi a ngei pawn campaign au hla tura a buai nak. A hma zawng chuan a kibar 400 par an tia zali seat chuang zali ai tam kan la dawn tia chhuang em em in an ti a. Amah chu vawinia chuan eng nge tih Rahul Gandhi a beih chi tinrenga khatia tih leh kha a ni riat mai. Sawi tur thar an nei lo, mipui tan an thil tiam tur sawi tur pawh an hre ta lo. Chutiang chuan dinhmun a ni mek. Pu Modi-a. Thasang dawltu ber Amit Shah lah chuan Muslim ho a bei chiah chiah ringawt mai, minority ho. Chutah chuan Hindu kulmuk ho an sakhuana chawh chhuah tumin a bei chho a ni leh ringawt mai. Amaherawhchu chu India ram mipuite hian an hre hneh ve khawp mai. Inthlan tian an awm chho zel a, a hma. A sorkar lai hlau tlat Enforcement Directorate te, CBI te, Income Tax Department zawng zawng khang ho control tlat tu te an nih thin avang khan a hma chuan min an hlau, tunah chuan an hlau lo sawt viau ni te pawn a lang. An judge hlui te phei chuan na tak takin an rawn bei chho ni hi Supreme Court judge hlui, Justice hlui ho ten. Chuvain vawinia hian Congress Party helai Mizoram level ah pawh kan regional party hruaitute han deu sawh viau thin mahse principle nei nghet changtlung tak a principle ah mipuite dikna chanvo humhim tum party nih tlatna hi a rawn lang leh thin a. Tluchhe tepin han lang thin mahse a zung a inkaih nghet hle a, a rawn par chhuak leh thin a ni. Chutiang deuh chuan vawinia Central lam politics pawh hi a rawn ni chhoin niin a lang. Chumi ni lo se vawinia a tira BJP-in pawisa ngah turu tehlul nen engkim power zawng zawng an neih tehlul nen khatiang ni ta lova an campaign Au hlan han thlak dan ringawt atang te pawh hian hma kan sawn hle, kawl a eng chho hle a ni tih a lang chiang hlein ka hria. Hmana nuihzat a Rahul Gandhi-a an deu sawh a, engmah a ni lo ang. Deu sawh nan Papua an han tih thin chho a kha vawinia chuan India rama an dikna chanvo chhuhsak mek te chhuhsak Lo neitute, hnam hnuai nung zawkte, heng ho chhan chhuaktu ni turin vawinia hian a boruak a rawn kang chho hle a ni. Chuvangin keini pawh hian ho i phur thar leh u ila. Pathian khawngaihna zarah Mizoramah pawh hian Congress Party hi a rawn vul chho leng a, mipui rawngbâwl thei turin kan tha te tih chakin a awm leng tih hi ka ring tlat. Chumi tur chuan ho i tho harh leh u. Mahse chumi tur chuan enge Congress Party in Mizoramah kan tih ngai tih hi kan inngaihtuah chian a ngai. Congress Party hian kan tih mak mawh hmasak tur chu kalphung dik kan zawh a ni. Mipuite hi kalphung dikin kal rawh u kan tih hmain keimahni hi kalphung dika kan kal phawt a pawimawh. A sawi a sawi ringawt chuan a awlsam ang. Chuvangin Congress party hi chu kalphung tharah kan buai lo, kan buai hman lo, amaherawh chu kalphung dikah kal i tum tlang ang u. Chu chu kan thawhkan lehna tur leh Pathianin kan mipuite rawngbâwl rawngbâwl sak leh tura min hlankai na tur ki pawimawh ber a ni. Kalphung tharah kalphung thar leh kalphung dik te kan sawi nasa hei, kan party tuna ruling lai mek phei chu enchhin kalphung thar tih kha a ni a. Kalphung thar na ran hi a lo tha teh vak lo aniang. Kalphung dikah chuan thawk that hmela lan aiin thawh that a pawimawh dawn a ni. Vawinia social media vela an hnathawh that hmel anga post char tum te pawh hi a tul pawn ka hre lo. A that chuan min an hre mai. Mar chu vawinia chuan rawng an hnawih thuak thuak a, that hmel ta riau a lantir an tum niin ka hria. Chu chu tak takah chuan lemchanna tho a ni. Kalphung dikah chuan mite fak phuin hna kan thawk ang. Mite fak beiseia hna thawh aiin a danglamna inhria teh rawh u. Mite fak thu a hnathawh leh mite fak beiseia hnathawh chu a danglam daih. Mipuite duhzawng ringawt, mipuite tihlawm tum ringawt policy pawh hi kan buaipui a remchang lovin ka hria Congress party hian. Keini chuan mipuite hi kalphung dika an kal theih nana an mamawh zawna policy tha a kalpui hi a pawimawhin ka hria. Kan sawi nasa thin a, Singapore model te pawh kan sawi a. Singapore ang ram te reuh te te pawh engvangin nge khitianga ram ropui a rawn nih theih? An hruaitute khan mipui tih lawm tum ringawt in hna an thawk lo va, mipuite mamawhna zawnah mipuite manmawhna phuhruk turin, chawi kang turin hna an thawk a ni. Chumi ah chuan a damdawi te pawh, khak te pawh khang damdawi tha hi a kha chawk a nia. Chuvangin chutianga huaisenna nena kan kal ngam te pawh a pawimawhin ka hria. Chumi ni lo hmanah pawh hei a thawk tawh a, heti hian ti leh ringawt ang u tia eh a version thar siam leh tum ringawt te pawh kha a ni lo. Kan mipuite tun kan dinhmunah enge kan mipuiten an mamawh, eng kalkawng nge an zawh pawimawh tih mila kan policy te pawh hi kan siam ngam a pawimawhin ka hria. Chutiang tur pawh chuan haw u, kan rilru i ti pau kho ila, dikna kawng zawh tlat i tum ang u. Hei kan hruaitute hi hmun tinah Congress party kan van niin ka hria a, veng tin unit tina kan hruaitute hi han en mah ula, a headquarters a hruaitute ngei ngei pawh mahni eizawnna buai tak vek kan ni. A khawtlangah pawh mi rawn tlak tak kan ni deuh vek a ni, mi zahkai awm awl mai mai a leng reng mai ang chi chu kan tam lo khawp in ka hria, chu chu kan chakna lai a nia, kan thatna lai pawh a nia ang a, kan chak lohna lai pawh a ni tho. A chhan chu party thenkhat an hruaitu hi chu te hi chu keimah hriat ve thei chinah pawh an hman em em mai a, an titi ser ser thei reng mai a ni. Tiin hrang hrang an kal kual a. Amaherawhchu chutiang chu Congress party ah hian kan tam lo khawp. Congress party ah chuan Mahni tawk ah chhungkua eizawnna ah kan buai tlang a, kan tih tur kan ti mawlh mawlh hlawm a ni hi. Amaherawh chu a hruaitu kan nih chuan party tan hian hun kan pek leh zual te chu a pawimawhin ka hria. Chumi tur te pawh chuan i sangmar leh tlang ila hei executive rual hotu tha tak tak kan OB rual kan nei a, Bhavan te pawh hi kai tam leh zual ila a bik takin kan senior te hi in zawm ka ti. Bhavan ah hian kal ila in hmel hmuh tur a awm reng thei lai te. Amaherawhchu chu kan senior te pawh hian tih tur chu kan nei ve tho. Tlemin kan in update leh zual te chu a pawimawh. Update ka tih chuan ka tih nachhan chu eng dang a ni lo. AICC a kan hotu rual rawn zin chho thin te pawh hi kum lamah an naupang tawh bik lo ania kan hotu te nen in inrual deuh thup ka ring. Mahse mahni tawkah technology ah te hian an savvy em em mai a ni, an hmang thiam em em mai a ni. Heng technology thar kan neih te pawh hi vawinia chuan internet kal tlanga kan tih theih tam tak te hi ho in update hrim hrim ang u. Sap ramah te chuan hei a tlar hma lama thu kan senior te pawh Pu Changkunga tiamin sap ram awm chu ni se chuan mahni motor in an mahni motor an la khalh ang a, nupui sun tawh maw tlangval an nih phei chuan an la rin zak zak mai thei nia. Khatiang tur ang khan haw u in update tlang ang u. Chu chu a pawimawh hlein ka hria. Hun a kal zel ang hian kan rilru kut zia te, kan policy duan te, kan hmathlir te pawh hi i update ve zel hi a pawimawh hlein ka hria. Chumi tur chuan ho u insiam thar leh ang u. Chumi ni lova kum sawm kal ta, kum 20 kal ta a kha khawvela kan chen tlat chuan Hmasawnna hi a awm lo palh ang tih ka hlau. Chuvang chuan ho u, keimahni phak ang tawkah in update ila, tuna kan mipuite hian eng nge an vei ber, anmahni chawikan leh nan eng nge pawimawh ber, heng te hi kan ngaihtuah chian a pawimawhin ka hria. A hma pawh khan ka sawi tawh Bhavan-ah nichinah Kha Pi Irene-in a rawn tarlanah te pawh khan hmanlai Congress sorkarin rangva kan sem te pawh kha a rawn sawi kha. A hun lai kha chuan mipuite mamawh ber a ni tlat a ni. Khatih hun laia kan ram mipuite dinhmun kha en let ula, bik takin rual u zawk ten kan mipuite an re thei lutuk a, buaiin, ram buaiin kan neih zawng zawng, mi tam zawk tan chuan an neih zawng zawng an chan a, a chang leh an khawm a, a chang leh mahni khua ten an pem leh a, khatiang dinhmun a nih vang khan an re thei ngawih ngawih. Khatiang, khatih lai hunah khan. Vawiini anga a sa ve se ni mai lawm, rangva te chu lei ve se ni mai lawm tih theih dinhmun a nih loh vang kha a ni. Chuvaina hun lai mil in Congress party hian policy a lo siam thiam tawh hle thin a, tunah pawh hian kan siam thiam hmana kan thiam thin kha kan thiam zel a pawimawhin ka hria. NLUP te pawh a tak takah chuan kan mipuite khaichhuah nana kan hotuten an duan a nih kha. A hun lai kha chuan mipuite mamawh ber a ni tlat. Chuan tun kan vawiin ni dinhmun angah hian kan mipuiten eng nge an mamawh ber tih pawh kan dek thiam a ngai. Chuti chuan hunin a hrilh ang a, hunin a mil zel ang a, kan policy te, kan ngaihtuah dan te, kan rilru put zia, kan hmathlir te pawh kan thlak danglam thiam a pawimawh hlein ka hria a ni. Hei Bhavan-ah hian a nihna kan neih ve hrim hrim hi a lo rei ve leh ta khawp mai. Kum zat nge kum engzat nge ni tawh hei Pu Ngaihte te ho nen khan thalaiah khan kan awm ho a, a hmain ka pu nia kan lehpel zuai a, kan thalai president ka nih lai khan nia vice a tian MPCC lamah kan rawn insuan kai chho dun ve leh a, a lo rei ve ta khawp mai. Amaherawhchu. Kan rawn luh tirh, politics a kan rawn inhman ve tirh a, mipui in an mamawh leh vawinia kan thalai rual ten kan hnathawktu te, kut hnathawktu ten an mamawh hi nasa takin a danglam a danglam tawh tih chiang a ni. Chuvangin kan mipuite tan hian a kalkawng hi kan sialpui a ngai, a kawhhmuhtu kan ni ngai. Chumi tur chuan hawh u theih tawp i chhuah tlang ang u. Hei war room te kan ti chho dawn nia tunah chuan a hma te kha chuan in tinah engtin emaw han tih dan kan ngaihtuah a, vawinia chuan AICC lam atang te leh helai Mizoram ngei ngei ah pawh kan technology hmang tlangin kan voters tur te kan approach chho mek a nih hi. Chuvain khati khan thil a danglam ang hian danglam danglam chak tawh ropui si a, khami mila kan insiam zung zung a, kan organisation ah pawh tuna efficient a kan awm thei dan tur hi kan ngaihtuah a pawimawhin ka hria. Transformation kan mamawh tlang. Hman lai deuh kha chuan Nokia phone te pawh hi an lar mai mai khawp a. Nokia phone dawr a awm loh chuan sumdawnna mobile phone dawr nei kha awm ziam lo tawp. Khati khawp a khawvel dominate tu kha a ni a. Amah chu hun a rawn inher a, Nokia company khan a hun inher liam milin in adjust na chang a hre lo va, hun a rawn danglam milin an research leh an product siamah ten an intuai tharna chang an hre lo va, midangin an rawn leh pel fai vek mai a ni. Chutiang deuh chuan eh company tam tak khawvelah hian an awm a ni. Chung ang chu kan ni palh ang tih ka hlau a ni. Amaherawh chu khawvela company lar em em tho tunlai Apple, iPhone an tih vel heng siamtu ve thung erawh chu an sumdawnna a tla hniam chho, an product siam kha mipuite mil a ni tawh lo tih an hriat chhuahin, Mipuite mil hmathlir thui neiin iPhone te khan rawn siam daih mai a. Khami hmang khan tunah chuan khawvela company lian ber te zinga mi an ni chho reng mai ni. An valuation te an rapthlak zia chu heng company chu trillion valuation nei an nia. India ram hian 5 trillion economy te kan la sawi leh leh chungin company pakhat ringawt valuation kha khati zat kha a ni daih tawh a ni. Chuvain hun kan nei a, Sangni 28 inthlan hmachhawn tur hian vawiini atangin hna kan thawk tan ang a, hun lo kal mila kan awm thiam a pawimawh hlein ka hria, chumi tur chuan ho i tang tlang ang u. Congress party chuan kalphung dik kan zawng a, kalphung dik hmangin kan mipuite tan kalphung tha, kalphung dik sial sak i tum ang u. Chuan a hnunhnung berah thu ka sawi rei dawn lo va, hei hemi pawisa hi hmuh tiraw, hei cheng zanawt thar deuh a nia hei. He cheng zanawt hi nakinah chuan kan hmang anga, kan lo hmang rim deuh anga, Kan inpek ten kan ang a, mi hrang hrang eng nge sumdawnna ten a kal kual hnu chuan a lo pawr ve fap mai a ni. Hei tia tlem a pawr a lo chuar ve deuh. Amaherawh chu an hlutna hi a inang reng a ni. An thil tih theihna a inang reng. Hei kan sawina chhan chu vawinia hian Congress party a rei tak lo inhmang tawh, kan unit hruaitu senior, kan block hruaitu rei tak a lo inhmang tawh. Ka headquarters nge nge ah pawh kan lo inhmang rei tawh a, theihtawp kan lo chhuahna sa tawh a, chutah chuan pawisa nawt hlui deuh chul deuh rup mi it lo turah hian kan inngai palh ang tih ka hlau. Vawinia hian kan hlut dan hi a la inang reng a nia. Kan thil tih theih a la inang deuh reng. Tlemin enge min min lo bei nasa deuh tawh a, a Congress party ang te pawh a ni ang a. Min lo chirh theh nasa tawh a, mipuiin min lo hmang nasa tawh a, kan lo pawr deuh fap pawh a ni maithei. Amaherawhchu kan hlutna, kan thil tih theihna hi a mimalin a la inang reng. Amaherawhchu thawhlawm thawh dawn ta ila cheng zanawt thar deuh hi chu Pathian hnena kan thawhlawm thlak turah chuan kan duh deuh zawk ka ring. Amaherawhchu hemi cheng zanawt chul deuh tak pawh hi a tuai thar leh thei lawm. Tuai thar leh tur chuan eng emaw kan tih deuh ang tuiin kan phu sep deuh ang a, isterin kan nawt ang nge lehkhabu karah kan delh ang a, a lo mar leh ang. Chutianga i tawm a ti leh tur chuan keimahni theuh hian mawhphurhna kan nei. Kan tan ve tet a ngai nih chu. Kan hlutna inang reng mahse mi hmuhah kan lo duhawm zawk theih nan haw u, insiam thar leh ang u. Chumi tan chuan eh Eng emaw keimahnia kan tih ngai loh tih te, kan lo tih thin kan tih tawh loh tur te pawh awm ka ring. Chumi tur chuan ho insiam thar leh ila. A tawp ber atan kan party ah hian Veng tin, kawi tinah hian kan party min la awm vek a nia, khaw tinah. Chung ho thlamuan tur chuan keimahni theuh hian mawhphurhna kan nei lian. Hetah kan President zawm takin a tih tur kha ni bik chuang miah lo a nia, amah chauh tih tur a ni lo nia, a pawimawh ber na chungin kan Senior Vice, kan Vice rual te, kan OB rual, kan MPCC a nihna nei rual tan Kha mite tih tur chauh kha ni bik lo a nia. Kan insiam thar lehna tur chuan kan unit level atangin, kan block level atangin kan inkhai chhuah leh ngai, kan phur thar leh ngai. Chumi tur chuan i inti phur tawn ang u. Kan party thu leh hla te pawh hi i ngaihven tlang leh zual ang u. Hmun tina kan party mite tunah hian an khawhar viau mai thei. Kan veng chhung ngei ngei ah pawh headquarters a nihna nei kan ni tlang a, kan veng a unit te an nung em? Thingpui inna tur an nei em? A tul hunah an inbuhkhawm a, committee nikhua ah thingpui man tur te pawh kan tumsak te pawh a pawimawhin ka hria, keimahni unit theuh ah. A chhan chu party president kan ni emaw vice kan ni emaw a eng pawh ni ila heng kan nih theihna chhan chu unit a primary member kan nihna hi a ni tih i theihnghilh lo ang u. Chuvangin haw u kan grass root ah i let leh ila hetah grass root level atangin haw u inkai tho leh ila Pathian khawngaihna dil chungin Pathian chakna dil reng chungin theihtawp i chhuah tlang ang u ka lawm e.